ton hriat kan in luah rang hemi karon seitur hi atak ngei thil thleng ani a vairam kan omlaya atong tu teka atanga ka hriat ani a ke ngei po hi ka vakal ve nge ma se khoi ste takan omlai nge ti te chu karon sei lang kher don lova tin ming po hi karon thup don ani ti kha min lo hriat sak don nia ngai thla kan om jok nan keima ton angin karon chiar me ange state sana le khazirin kan oma atira chuan pg a kan oma ma se chu chu peito lovin inin lu atomang u ti in kan thian ho chuan kan in rot phura mi pali vel lai kan ni in lu kan chak na san po hi free ta ko om kan du wang ani a in lu turte kan zong kwala ma se kan du ai alo to zel maya atopa pakhat kan mu a alian tha a ma se alin ain alu aman antitlom dai mai tha kan ti phiana engma ngai to lem lo chuan kan thian ho chuan kan lo lut ve roya kan in son tu ka chuan kan omna sirami vai pakhat hian in lo rei thei do na mon le midang in an lo pon an lo rei ngai lo rei lo te an oma an chuak le zela ti a mi pahlang mi zopa in ti ve tha kan ni a kan hlau lem lo atira tangin a inlen aya alu amana tlom dei mai kha karing hlal dei to ani ma se hlo na em ka nei lo atoi zong in soila kar khat kan om to nu po chuan thom dang lam eng ma kan hrelowa nuam kan ti pian mai tlai khat chu kan thian ho chu ei turin kan soma chote kan ei zo chuan ti ti in kan om deuh thupa ram huai chungchang te soya kan ti ti lai chuan kan chaka cross in tar chu ama in aron tla top maya a khaina abal box hi lo ti che an ombok lo nen amak hle mai kan ti a kan han khai thale maya zana chuan kan thian te ho chu an riak nga la engthil dang lam ma kan tong lo ma se atu khuwa lo war chuan kan thian pa te pani chuan ni zana an mang phan deuh an sei chuaka pakhat chuan ni zana kamu kha mai mi jel ang deuh hian kalo oma vainu sari kai hian milo mel renga tho katuma kalau thau kang thei reng lova ati a chu tiang deuh tho chuan pakhat zok chuan alo mang ve a mai mi jel ang thawalo omin vot ati em a tho kana tuma a thau thei reng lo vainu sari kai hian min lo thut bet renga ati a mang in ang deuh chi an mang chu makan ti tlang hle ani atoi zong in sei zungila kan thian te ho chuan min ho sana kan pali chuan kan mu a bathroom a chuan tui aron in her ho a tunge off the ngil kan ti a tuma avakal kan om si lo kan thian pa chuan ava off a tui re na ngai aron te phei nunga tuman kan va on der si lova karil ru chuan kan lu rei theyang emo kati a zana chuan kan mu khom diala zan rei lama chuan kan chauka lama chuan trap thom in hit fe ri hi ka hria a thoma tang chuan meichia ani mel khop mai zote aniang kati a meichia tuma an omlo wangin va thoa ven chu katuma thom dim deuh chuan ka va tho thema ka tho lai vel te chuan in hit fe ri chu kala hre chiang khop mai ma se chauka ka pan phei chu a zoi tiela chauka ka thlen don chuan are ta dei maya ma se ka lut ta tho a enga ma chu ka mu chuang lo mak ka ti ang reng hle a mutur bok chuan kan mut na lam chu ka pana kamu fel deuh chi ati chuan amma a ka thom hriat ang bok kha ka hrele ta chu ta zet zong mi hringa nei lo ti ka chiang to khop mai ka thian pa chu ka kai thawa kan pani chuan zuk en kan tuma atira ka thom hriat kha chu ka hril buai du lo zote aniang ka ti meya kei chu amma athil ka hriat to awang khanin anung zoka ka kala ani chuan engma la hre ve hek lo le tun tum chu amma angin thom chu are to chuang lo chauka a chuan azuk zuang lut thuta atre tuara ka vadak chule chauka chera chuan vainu sari kai hi alo thu a min ma chon zongin asam hi athla nuanga a mel kan mu theilo chumi a mu lo au te chu ani a kawang mu vele chuan kan pani chuan tre teng tung chungin kan ria na lam chu kan pana kan thian ta pani chu kan ti har chiang hle ani
an ni la chuan hriat nei ve hek lo le doi te min la ti zawk ma a kan hlau te reng nen an ni la an mut chuak chu rei lo te a an mu hil le maya keini zong kan mu chiang ema mu thei chi zia sang kan ni lo ani ka thian pa nen chuan kan mu meng kar maya chutia mu thei lova kan om lai chuan pon lama chuan thli hi athovu vuka kan tukver hi da thalang kan manga parda kan zar thung tukver kan khar veka ma se achung lama kan parda zar chu thli chem ang che hian aleng koya ka thian pa nen chuan in si chungin kan en dun topa chutia thli chem ang maya parda alen lai chuan da thalang phena tang chuan vainu sari kai bok kha aron lang le ani chu ma se parda ina a hlia le zo wangin alang chiang theilo kha vainu ngei kha ani tukver bulading chu chutia hlau khur chunga kan omlai chuan parda kan zar chu pothlatu om ang hian chuata chuan atla hlom tol maya dar thalang po chu alang chiang hle a dar thalang phena vainu loading po chu chiang takin kan hu theita a mel ka mu chu thil hriat chu ka nei zok kan in son lu ni a in kan ti fai la ya thalak mi thi thalak lui chedeu to a thi ni le kum in zia na ka mu kha khata ka mel mu ang chia kha ani ma se chu thalak chu ka kol lo bol ho bo ma ka pe ngal de ya ma se kan ma ading ka mu chian chia chuan ka he chuak le zok ani chu vai nu sari kai chuan rum thei pato pa mi en chungin da thalanga hian thi sen chuan thu aziaka chu thu ziak chu chuak ro u ti hi ani ka thian pa nen chuan kan hlau kher mai chumi azia zo chuan mit khap kar leka abo le ta dei maya chutia kan hlau ber abo ta ka chuan ka thian pa chuan zan in hian kan chuak mei don ami aron ti khur dara zan thil em a han chua chu ka tiril ru deu mut chu har to takani hlau nei ve chu in thlamuan tur bik kan om chuang lawe kan thian te pani la chu engma hrelo ang mei chuan an mutuina sa mei si a ka ngei ril ru khop mai kan pani chuan kan mungoi renga kan om dana kan hlawani ti a hriat thom chu are de wanga miti buai to don lawamon le ka ti lai chuan kan ruma chair kan da chu aron ri deuh chu a chu ta le ka va hoi phei chu vainu sari kai bok chu alo thu ani chu chera chuan a thu tung u ta minung chon zong hian a thu a ma se chu tianga thu pa ngai ani lo alu chuan kan lam alo hoi vung mai ani chu kan hlau lu tuk chu mu le mal po hrelovin engtin nge ko om tak ngel po ka hrelo ka harle chuan ka thian te pani chuan min lo kai thowa kan lo thi dang ni turani khuwa a en ta ka chuan ka thian pa nen chuan kan inson chuaka inson ve tura kan sompon kan la lu adon an ti tlata wangin an pani chuan kan chua sana chuak lo turin minti ma se kan om ngam to thlod lovani kan thil ton zong kan hril po in om chu an la tum thawa ti ngai na dang om talo chu kan chua santa a an ni pani po hi rei om theilovin kan chu atanga kar khat vela pi jidanga an inson tarengot ani an ni pani phei chu keini ai ma in an tong na sa ani ome ma se an ton zong chu tar lang vek lo meila hun rem chang te a omani chuan ron ti chuale kan tum don nia ruang an hal na hmuna vairam nei do om kan ni a kan khuwa tak hian chuan rui hlo zuar an om lo wangin kan pia tripura a chuan zu inin kan kal thin ani hei po hi chuta an ton chu ani a an mani soi ang hian karon chiar mai ange hemi an kalna atanga hlawak lawa hian ruang anin hal thin na mun hi a oma tlai khat an ha thok zo an bang tlai dawa chu wang chuan an vakal po chuan khuwa athim to ani amun an vatlenga ho tanghal mei lo chuan an han in khumuang le te a trong po kal so to khop aniang an kal tlai boka an han in khumuang le nen zandar somvel a chuan an ho ve thei rama ma se kalkonga an kal lai chuan an thian pa pakhat chuan kan hon tam vak lo chu ho u I in leang u ati a an ni po chuan pui an ti em lo ama bok chuan local ro u an in ro na thina kan kal don nia ati a an zinga pakhat chuan chumi chu a hlau deuh
khalai mun kha chu doizir nan ten an mang thina nia thom te po an riat thin kha ati a atira arot tupa khan a haulutuk Christian tan engma anilo kalang u ram huai an lo omle kan fi ngal ani meya ati a an thian pa thu oi chuan anin zui phei tham thama mun rem la ya chuan thut mun ta siamin zu chu an ina thom eng vakma an riat lo wang chuan pakhat chuan kha i doi lu tuka hei engma om lo hi ati vela ain ti thei khop mai khat an in le chuan an tong ring le lung lung to khop maya chutia an thut khom lai chuan an hnung lama tang hian lunga ron vom tu anom tatlat ma se ruilung puam to an ni a an hlau lo pakhat chu ding hluain tunge mi ron vom kha ati a lo chuak te u tu po ni ula ka hlau lo chi u ti in a chau ta ur mai chu vele chu pa chu pai ang thlor hian asir nim bula chuan athal ta top maya aron ding le chu a hlau kher mai ho mai chu arota ma se anum na lai vela ram huai ho chu a chai kol lak lo ni turani thli a thobuk vuk maya a ma pa tak po kha a pa theilo an ding deuh topa chuta pakhat chu tre thotin in hnung kha ati a tlanang u ati zomzat an hnung an han hoi chule dum veka in thuam mihring ruang am ni nge hi an ba mu a man mo lutukin an tlan ngal chuti an tlan che chu ram huai nui azani turani chu mun an tlan pel ma thleng chu nuiri an hrenga kan rui po are chiang khop mai ram huai te hi chawngot chi an lo ni lo ani hi ti in an chan chin min hril ve ani a haulam viau na chu khovela hian chuan ram huai te hi an nge ya kan bible a ngei po an thu a in ziak ani ram huai mi in an tonga an soi te hi oilo sakngot tur ani bik lo ve ma se Christian in ti ram huai lo kan ni chuan kan in en fi angai le angle ring tu ta tan chuan ram huai te hi an lo lova lal i suan min hne sak to a ram huai hlau tur ni lovin ram huai hlau ring tu ni tum zo kang u ole ka channel lo thlir tu te ka channel hi mi lo like saka mi lo subscribe saka a thei phei chuan mi lo share sak turin ka ngen chu a dam te kan omani chuan he channel kal tang hian thon thu ron ti chua zel kan tum don nia